Tun tuma chuan the healer ti kan ngai thanga aziak tu hi Judy Chhakchhuak ani bung khatna mangai zuali POV khi in min ron chem chuan ka ha dam song songa thartei po a ha venga ngani anga tholop lop mai naktuk mai aizola chukle tur ka ni wangin numa zai thartei nu hian an huan lama an chome ne yang ang temin hon tir ve a aizol lama theile thlai te to sia alomom phian mai min chuk san le ma don ro puisia ithil training chu engtir ngai zo ang ti pa a tui bottle min lo pek chukalo ban ve wata kala zo mai lawang kumin chung zong kala neya khati chana bu ve ngata tuna hian nurse ka training meka kala kal tuang review tharte hi apai ni kum hasa khana boral sana unaw pani ni na ma hi upazo ka ni boknen athil zir cha ke mem po zir theilawin darlon lama hian dora ten lo ve lob zela anawla alanaw pang siya anuin huan thlai te siamin bazara athut pui ve zeu bok khosa theilu tuk ni lo maila nu le pa le u le naw kala neya ka van nei kain ti tak zet unaw hi pathum ni in ke hi milai kania kan u che hi mi pa ni in kanaw ro mei che ni thung kan u pa ber hian ni kum hasa khan nu puya neya anu hi hrisela pan veya nawan pai theipon rin lo line vani thak tewin naw te phiran nei hlau maya mi pa ve ven ni a tuna hian kum khatna an mang ve meka tu mu masak berti taka kan duat hlom khop mai ahla em to lo boka kan ka le to mai don ni khuwa thim mai don ka em phut that pa ka din chuna lo ding ve wata ti pa in kanin kong lama chuan kan phei don zela tharte hi dar lon lama ka thenu ve berani a kanin chakloka hian an ina oma dar lon lama ka om chuan engpo ti don se ka tel ve nge ni deuh bere zana lo leng thala naktuk mai ka chukle to don sia tharte i theilo en chhopa ka ti chuan nia ka lo chukang zanin khomi tu me ma lo ti ve wata tum lem lo zanin chu kain khom lo mayang kalain siam box si lowa ka ti chuan lo o ve maya ka thil phurari deuh wangin keipo kanin lampanin ka chuk thla hala in chung ka lu tur chu ka kalna tur ka lo en lo ve bok nen ka em phur lai nen chuan kan tludun tarum rum maya oi na em ti pain utlani kan mo nu chuan mi lo pan wata ka chome phur ho po an le chuak sap loma na lo e din chu pa chuan ka ti zuya ikalna turi va en om lo em ve mole boite te kong ka dalna om ti te chu shereng sia che phut zel su kanuin boite pom paina lo ti deuh hlaka i chawem ka pain dam dia hian lo ti thung kanu hi chu thin che ve hlak sia atong phong zel bok nen aril roi ro che shan lawa ka pai ro pazai dam mi poi sei hlaw em mai ani thung i lo va hon nem reuh ve heta ka nei tur te po om nol don hi a ka win chome bua vel charmol mol pa chuan atia ka u hian sumo khal thina darlo na tanga aizolen hlat lo awangin le lang deuh renga sumo hi ka pa hlo kan lei ve nge khani a ka u le khazir lama tui vak lo chi ni bok nen om mai aya ti in le an rota a hlok ang reng phiana passenger po an full deuh renga ni adam lo ni khuai mo ani lo chuan a le lang deuh renga darlon lama nu puile fate an nei bok nen angai ve thin bok sia a chaw ve thin khop mai ma se du dan zo kani miawa aizol lama kan unawin in kan lo ve a kanawe ro po so bani exam line ni wangin aron chho ve theilo thung ke po training lai kania kapi long kan phun do na wanga chho kani ni bal si 25 phutla ipom donia naw pom ka tum chu kanui na lo ti vin le deuh hlar to a anaw pom hi runi zo kani ti ka thei amala hian ku chuk lian vak lo neya daniel ero anei ve lo thung mi padang pon akut chu tang hian an chin chia fo mai ni e 25 la chok anei donia ka paina ti ve le ta ka chuan ni lem lovin pindana ka lut wata ka pindana tak hian bathroom om ve lo wangin kanu te room lama mi ka hmang mai thin kain bol tur bolin ka lu che chu ka phone ri deuh rala ka en chuan ruwa ta lo ni a ruwa ta hi ka bial pa ni kum khat vel or chau kan len zuya tuna hian missionary environment lama thok meka a hna wang hian nge ni ka chung te po hian min du pui ve win ka sia o in bol ka lo tum chi a phone lak pa chuan ka tia nak tu ka hin aizol kan lo thlengang ka ngai to lu tuk chia kat lo thlen ve le ka lo leng hal don ania ti chuan ka nui deuh haka a bul vel chori deuh renga a beng cheng reuh tak khongei oma ka ti chuan a hre theilo ni ngei turani
eng tin mo ati deuh lang khoeng ei om ma va beng cheng ve ka tinon le sep train chunga ko ma naktuk dari thi kan lo thlo hun turania lo thlen huna ka lo hri le mai ang che tong hria ta hare mai ati nuwa chuan ka chan mai na off zui hala kan kholama ka ho chho zok ti ka hri lem lo bok nen aizola kom tura ngai ni nge yang ma se naktuka ka chuk to don thowa hri le ro ka tum lo mai phone a hla play tur ka thlan le nuwa ka thom no hak la chu bal bo ma ka daria na tho thom no ni bok nen aizol lama ka ken thak tur ani lo boka naktuka machine in lo noi tir mai ro se an holem lo takin ka lu ka sulea ka in bo zo trap tia kongka churon ri burbura mangai zual thina mutbu pe kinga bolina hian eng tange moi ti thin le nang main bolina khan in khom thina mi ipa in khom kala duwa chok anei don man mo ve deuh thin ro in khom zan phe hi chona ti le lang to kanu hi chu tlang awa te hian ruai se thango tang ni tin thar te in bula tang khian han aw thin sela a hlo nem theingo tinania karin ni kan vok an an khum tak thin phe chu rap thlak takani ro su lai pon trek lari a in kanu ang ri ring zo kania o kalau chuak don milo eisan ro to wela in tuam that sok pa chuan ka ti ve maya ka phone ka lak nuwa ka pindan lama ka phei zui ngala ka chung te pon fa te ho chu pein an lo boi sap mai nau te arwalin pahni kan nei boxia kanu la hi zai dam vok boxi lo nen a keu thei zong vul vek ka du boxia vok ar mai ba ka uile zo te kan nei bok nen kan chang che thei khop mai anu vek ala du le ta ngala anan hura no one nei suau mai phei chu kanin tei hiang rum zel hian ka ria ma se zo te no le ui no du an lo om ve zela azia phiane mai zual in thak zo ko ta kan pangpar ho su tuiwa peng che in khom don lo in ka ria bela ka son ro in nok lutuk ati zom ha zata a chui le kheraniang chu kan zo te miaw ring khop mai pan mo dewin ka in thaka lo son le cream vel poeng ma ka in hoi man lo pindana tanga chuakin boite te ka chai zuya kalanzir ve tan to daniel zokhian ala har sat dewa runi ro chak khop maya kalpo akal nget pon lama pangpar tui pek na bucket om sa dia ma wangin kanuin min haule main ka chuak wata utlani po hi avin pharna sa theisi utlani lo felah kanu mi je hrechiang to bok nen anui liam mai zel zoka darlon khuwa tho hi nia anin po kanina tanga hla lawani khatin tlem te pesu I in dive awang khan kan pangpar te ka anin dive ve kher lawania kanuin boite pom pain kongka tang hen la ron ti zui shama aizol lamak chuk sanin min ngai berani le don thosi ani nom tuela khalo hi ka the chit bai mai ni kha baka dive pon tingai reng lo in dai dan tia lom ka ti chuan ka thu soi po ngai thale du to lo in chung la malut le hal da ya mangai chu ilo ho choni mo ti ria chuan ka hoi chho wata ukima lo ding reng chuni in ukima hi kan bial tu pastor fa pa ni ya anu puina uire santi thom te ka hre thoi mase ka hriat chen lo wangin engma ka soi ve ngam lo thung fa pakhat chawan la nei mana a fanwero api tein lama aum ni om takani nia hei kalo hona re vele to naktuk lama ka chuk leang ka ti chuan kabula lo ding diar to a kabula kan ui pa te I bok chu a chaya kanui hi kanuin kan lak tirin pa te I ti deuh tlata a minga hre ve lak lo bok nen pa te I kan ti ve ta topa kanawero alungoi lo khop mai karma sa khai pi lung phuna ni taketro khuwa kom lawa ka lo hre har deuh hlekani ti ve boka nia khoe kalitum shim ewa in cheive ka ti chuan nia hei chen pomoyan cholo ero ti deuh tlata in khom kal turin ka in siam hala ni hi ti chuan chang lem lo in ka buk khum ringota I thil training lai te chui tluang mo akal to mai done mo ka ti lai chuan aron ti le a o pathian zara ka la tluang ve zele ka ti ya abu deuh ngat chu ka mit sirin ka va mu thei uki mai chu chelo ve mole star tu po anga viau ti ka ria ke pon nu pu nei ma chuan ka lo du ru ve thei lu tu ka ase tu na chuan ka du to lo niang amang khana bula ka om boneng tin ma ko ngai to lo ka zu kal photange kanin mu to lo takin tluang deu ni kal do nia ti chuan ka lo o ve wata akal chu ka enjui reng ringota ama ai khana cher ve deuin ka ria kanuin min lo haule main pangpar tui ka pevat wata in chung ka lu chu kanu le pa le utlani ten lo in siam pe der to iunen lo om mai ru o in khom don chuang lo thleng te so lo silla kanu chuna ti le zung to a
runi cho pom zui nga zat bok kanu tein khom kal tur chuan chuak ma riau mai thar te tein lama len ko yan tum deuh te poniang mami ka chuak lok doni o ka rei lawang ka uina ti hnuah chuan a chuak ve le hal daya ma se keima om thang ka ni ya mani om hi nuam ka ti dai zo phone a thilen pain cho ka ei zui ve ya belai le pa te te pon chon lo e ve mek bok karina ngein cho pe hnem le pe khop mai kanu hi chona du sak deuh ma ma thina ni an ei bang nur zel tho sia an ni pon puar nga nga ni angan mu hle hle to mai oi henu hi cho lo la ei I che hi imuang ve mu le tro thar te nin chung lo lu pa na ti deuh hluaya ka lo nui mai thunga a ku ve chu a ei tui mel phian le nga la a tep chuap mai oi ka chimong em poni lo in ka thlena tangkhan kala thu chol man lo shrim ka noi min tir hal char lom ka ti chuan an nui zui har hara ka choina bula chon lo thu ve renga in khomi tum lo mi aum ve reng ta ka chuan ka tia sana ka en chuan dharma sari ka hun der to kan ina tang hian dari kan an thre phalo chia ka pat lai hlau hi kalma thei khop mai khom do lo we inu in kain khom do lo ti hriat kan zuam pui ro tia kanaw le kanu te ne nen zui chua ka ti chuan alo mo mang reng kanin thlang lok hi kong pui ani ya thar te in po an chho ve dewa nga ya are de ru zel bok nen thar te lo leng thla chu lo mom phian ibial pa ne chon in latluang zel mo ka zo tang chek ka ti thina midang an lo om ve zel sia zo na hun om lo e ma ti chuan kan tluan thu in ka lo chang ve a thleng sil tur chu tamati deuh nge khoi ka lo tlewanga lo nuai mai ro ati chuan kan nui var mai thleng sil pain ro tanen kan chan chin chu ka hril ve mola alo ho thu te po ka hril ngal veka kolkata kan bet show tu ra kan kallai in tong kan ni nge pathian wanga ram hlataka aumbo theite kha kangai sange mema ama hi kaza ani deuh bere inomem kong kalama tan lo ti ta ka chuan kan hoi phei wata ka school kalpui thin telek chu lo ni in a then nu pui nei ten ni to hloma an lo len thei po ka lo be sei lo sin mole local ro oi in local thei po ka ring lawa ka lo be sei ngam lo shima in van fel ka ti nga zunga I lo ho ma sak po khan kan lo leng thei si lawa kan tia kan local shamani hi Benjamin na lo ti wata Benjamin ati lo hi chon ko puyen nei vek to ni hey remi po puar ul chu local ve sham hi naktuk la mai ho to don se kan tia benam pok chona ti le a nia in van fel la om ve reng ru thleng kan lo sil zo chi a thing pui te kan in do nia ka ti chuan engman soi zui lem lo kan chen ho chuan kan ti de mola an fa te chan chin ringot ani an soi hlom to ni fa la nei lo pathum chuan soi tur kan thre ve lo khop mai thar teile Benjamin apo ke ma ang thoin an hoi mai oi nakina fine la nei ve ngain thre thiam mai ang trong an han zira thiam thilan nei hi chuan nu tan chuan alo mom ve e ma rem chuan ati zunga afa pani na tura pai meka albina po mi pa mani se afa pa chanchina soi ve mai ti khan lo in kong ru o thingpui kan lumange ti pa ka ding chu thar te in min lo zui ve wata kan thingpui chuang ha pain kan ti zui ve mola midang ho pon min ngai sak lem lo sang nen khan in nei te khan soi return deun ka hriani em thar te mel zeu pa ka ti chon anui sanga nia kan soi ve dewa ma se ke ma ni lam hi kan line pe che lawa ba ka sum kan har sa ve sia kain khol ve deuh potang ka tia tuna chuan ka nei thei ka ring lo kanu te kanaw nen chi an ni don sia poisa thok chuak tu ber ka ni bok nen ka kalsan theri lawanga ti ve boka ka khongai angreng ama takhi chuan pasal nei hi hre lo ti ka hria ma se anu te ngai to wang zo ka ni ti hria thiam lo rual ani lo thingpui hang le kur tai choi chunga ka le chon an lo la ti tui hlom khop mai party lam dai ten lo soya o remi chu ku vai lo hom le manelo nui chunga thar te na ti chuan akiai saka thingpui le ku wa ka me pol vek theilom nui chung hena ti heu mai amang thoina la nui ring reng ani don hi anaw pai wange amum thakung boxia a mai te chu bial kur mai rei po om lovin thingpuin in zo chuan an phei vele maya remi phei chu mi ina mo to sia aleng rei ngam vak lo niang ka thian ten ho nuwa thar te nen ka pin dana kan in zui lo ta kalain siam lo wangin naktuk lama ka ken thlak tur ka siam zui mola thar te po chon min lo pui bok kalunga van leng le don tak yam lo hi chuan kan kho hi re rui ni main ka hria nangma lo chu mi dang ka ko ma box si lo ative borbora kepon ka ngai don khop mai kanu ten kho manon ban nuwa thar te ho chho ve ta chawa
ka upot ka chuak lok ati kha alo let le lo shim shima thenom dora kal le to ni nge yang utlan Daniela hi avan ngit lo big em runi la hi a ngit chur mai boxia Daniela te toys khal bula thut pain ka tia nia kha Daniela khan a chun che ni anga tuana muang em a ngit lo chi ve shim shim maniang apiang klai zo ka ni wang te pon yang ati zuya yu hi khong e ma hoi kwal pain ati zom zata ka chuak lok do na tia upa te dor lama phein yang ka ti chuan min chang to lo upa te le ka u hi te tang kom chu tan nia pa an ni nu thleng po hian an lain thla thei tak lo wate chome hon tur po kan siam fel vek to o zinga yu su ma chunga kan da tir mai donia ka pain kan bullama lo phei pa he na tia atupa chu mai ti hre tak hian an pom le chota in siam do mi kanu po chon chaukalama tanga lo phei pa he na tia atong dam ve phian mai o siam zo to e ka tia thadeu in vazir le phut mai la inaw kha do o exam lai te ni sia exam zo ve le lo ho chho lok ro se ithil janan poisa kan seng tuk ti hriala kan sen thlon lo nan thei to bi chu donia re angai to lawang kanoina ti le du a naktuk lama ka chu ma do na wangin ke po kamu har lem lo kan sumo wa chuk tur kan ni bok nen zin veiwa po aul samphiana poisa choi ngai lo ni le zel bok nen kan chung ko shim hi kan chuan ve hi chuan seat malam hi midang pon min kian ve zia an fel thin khop mai ruwa ta pon ka message sala en mai box si lo nen ka mut san taringota zinga pa te ka pindana lo lu chon min ti hara at chik deuh ngara azuna chuak nge ek chuak e moniang sana ka en chuan dar li le minute somli panga chawalani zing tho ma chi ka ni bok nen ka korlum ma phel chu banin pa te ka chu puya zingkar bo ruak chu la vo deuh sur mai le ngala inti har pa in tin ke po pon lama ka zimara zing ram lama kal tura chuak te po mu turanam zau to iwa tho ma ve ma te thingpui lumlak kan indo na mi ka paina ron ti ta ka chuan ka lut wata pa te poron ho ve le mai ka ring thingpui ka siam line ka message to na lo ria ka en chuan ruwa ta message lo ni hotela kan chol loka daruka airport lampanin kan pheyang ti te mai hi lo ni ya aum dan to min hril khlap thin hian ka lo lom ve veng zel thingpui ka pa ka pek chuan lo ban ve wata a phone a thai chho vel niapa kanu le ka u ten lo tho zui bok ka bung ro le chome hon tur vel ka uin motor lama da thlanghal wata ke po ka in siam pe fele der to chemong le mai la jindon vel hi chuan ka man mo ve thei lutuk mate ka soi kha inaw thadewin lo en kol la nang po film khur via wang che phut ze lo la nakina chome te po kan lo thon rengang cheu in ngei dewin lo omula inaw kha lo du tang che ka noina timol mola ka du lutuk erong bol po keima vekina lom ti thin jing le tlaya ka bola thlenga sila chu zong chu ni mai min za lo thei ema lom ka ti zuya nia inaw po kan lo hrilang ati chon ka chang to lem lo passenger an local khom naknaka kan kalmain boite te sumo omna thleng ka poma ka ngai don tak ani bungwa vel an lo zunga rei om to loin sumo chunga chon ka thulut wata mate ni o tluang deuin kalula ka soikha kanuina ti deuh renga boya tlan chak vut lo ulak ka paina lo ti ve bok kanin mangtha nuwa kan tlan chuak ta a kan khuwa ka chu san tu le kanu le pa ka kal san tu chu ka nu ka wol ve tre pani tharte ni zan lama zinga min thla man lo tu thua soi to thowa ka mu lo chu mak ka ti ran lawa na hi zinga tho ngai chi ni vek boxia ka hre thiam lutuk ka ule midang ho chuan ti borbora ka ula tong du chi ni bok nen a motor khala an chuan du chan poni ve pakhat kero earphone vo in hla ka ngai thladai thung kanaw kan chu to thu po ka hril lem lo voina ni exam ni ni bok nen phone a khoi le thei po ka ring lo ni kan tlan wang nuwa hotel a chok aneya ka choi man po ka uina pevek maya hole turani wange ro chuan kan ding rei shan lo zonram thera kan ding zeu te ni lo chuan kan tlan luang viawa aizol po kan thleng har lem lo ka u sumodin na mi dang zong an chuka kanin lu an thleng ke ro ka uin min da thung kanaw po lo bang to niang in atangin alo chuak ve chi a bungro vel kan hlan thlak zo ka u point chu lama ron lut lem lo mi dai nan ngak ve reng bok nen ke ni point kan chel lui ta bik lawa kan u nawin bungro vel chu kan thiar lu ta voin lam exam ti thaiam ka ti chon apa ngai ti ringotin min changa kanaw hi kan u naw zinga lekha thiam thei bera ka fakna lam ni lo se top te na lang ve zia
tuna po hena lan le ka ring ve ngot mai in bol du chuan tuilum omania cho po ati chuan ka buk khum rengota thutlenga that se zetin ka thu on duaya kanu te ka thlen to thu ka hril hnuwa po chuan kala tho chuak pe meulo kanin lua hi zau veang reng hlea kanu le pa ten run jin ve reng bok nen a zau lampang kha poi kan tilo zoka pindan po awm sang ma se lu manero to ve deu kan khosa ve no not riani ka thil zer hi ka zo huna chuan hlo te kala nei venga kan khosak te po azia ve deu ma na le u tho to la cho yang kanau min lo soi dat party chuan kameng ver siara thutlenga kalo mu mai kha kalo mu hil tlang dai chuni in sana ka en chuan dar nga ari thuak to kanau in choi lo siam fel diam to nak tu chu le khazer chol kan neya naktipa subject pakhat kan exam lenga kan zo ni mai chubar molmol pain omit chuan atia naktipa chuan eng subject moi ti don ka lo ti ve deu sep science lo ti all sam eta a subject all ti berani bok nen ka ngai tu shan lo she lo nei chuan min zo donia ka ti ve ta thawa ei thleng vel chu lo sing fel mayang lekha va zero choi kham hnuwa pot aum ve tak renga chuan ka tia exam zo ka ho chho ve lop tu na nia ka lo pass lo chuan college se ti lama ka zom le mayang ati chuan ka buk ngata nia han tho veng vero kanu pona exam zo lo chho se ti chekha college su kal du na bi ki nei em ti pain thleng ka sing fel zungzunga nei lem lo dorothy ne na in anga kal kan duwa kan la thlang fel thei ri lo ati chuan ka chang chun zom to lem lo dorothy hi kanina polo shoi fo to a anin ko vena sa ti ka shria an mel te po ai nang reu lutuk lekha ka wazir photang e ti hnuwa pindana lo zui ngala thleng ka sil zo ke pom khumong to lo in ka identify sok soka ruatala chula re wangwang mai boxia an la thleng lo nge mani naktu ga dam doin lama ni lengin hun mananga le tu chu ka hu phuru khopa ka training pui te ho zi nga thiam thei pol ka ni ve a in zaina pindana po min lu tir ve zeu zeu to voin lam ka motor chuan na ka chaw de nge ka meng hlei thei tlat lawa mu chuakin meron zem le chia ya ka naw thil chiari po ka shep hamang reng lo men lui ka tungial pon ka theilo ka phone ka khumbula da in ka mutange nge a u dam doin lamai kal don lo mi kanaw min soi dat party chuan ka har chiang khom mai sana kaina dar nga vel chi alani tho ka haye mo ka ti mana kanaw min kai tholo se chuan ka tlai nge yang mai ka phi nu ai rong ka bola ruata message po lo le wang to izana min lo call na no la ka lo she lo ni nge yang ai zo la lo thlen to thu le aman vele lo len tur thu soya ka chan nuwa cho kai zui ngala kanaw school lama akal don lo boka alama bok nen ai pe karin lo wangani pindan lama deu chot box sia ti boy ka du lem lo training line ni maila form kan have deu thlapa ma se dam doin kan thlen nuwa kan in thlak mai thin omi ka kalani o lekha lo zir thala ring veng ring taka ka ti chon ole hello ti ve maya kanin lo na chak lok hi tek system ania arem chang phian paseni tin kalchuan poisairo a hek tu khop mai holama chuan ka thenu dilinin min thla ho changa nga lir thelo nei bok ne na rem changa nial ve thin mai la ani hi zong adu dana ni to chuan tu man an dang theilo tax system ke thlen chuan ka van nei khopa passenger dang an lo om nual to a pakhat chuan theina che lo la ol civil hospital lama ti pa chuan ka pan pheya lu turin mi lo ti vata kan tlan chuak deuh che tia ka phone lo ria urua ta bokani o hello ring vak lo chuan ka ti zuya damdoin la michael to em alo ti trial ruaya amuta chua mel tu koringot o ka kal don chia ka ti thave maya zana kalo leng pheyang hi phal chuan ati nuwa thoma rizui sata phale lo leng donia ka ti ve maya anu ne nanin biange nutling tong long thom te po om zana chuan kalo kalang kada photango hei in leng anom sia ati chuan kalo o ve vata ke po damdoin bula ka chuka poisa te ka pek le nuwa damdoin lampanin ka pen chho hal pok ka ke ma ni bets big ti maila kan bet so hi chu kan van ne ya mizoram lama kan zir main vairama kum ni don kan zir ship to bok nen in zaina pindan vela po kan lut ve zeu to a ke ni aya junior an lo om vele zel bok nen an niro mizoram lama che ziran ni boxia class an la thlap thung kan bets ho bi khi chuan doctor hnung zui le senior ten hnung zui kha kan ti danan ri to maya kumin chung zong kala nei ka ti ve ringota
kan batch big chu kan lo zo ve trep to mai chuwang te po chu niang an buai zual ni phei chuan dam lo serious lo chu kan kuta te pon da ve ngam to ase doctor pakhat talin min en pui zia thung kanin thlak na pindan ke thlen chuan adilini alo la thleng lo niang alokar po lo lain kala form la chuakin kain thlak ha zungzunga midang pon lo thleng ve nual to kain pe fel deuh chia tia ka then nu po thlan hluamin alo lut ve a traffic jam na salu tu ka oi ka thilo chau ti paina lokar hong zui ngal rok roka midang hi an kalvek to mi poilo kanin partner tho e chuan taka doctor rin puya kan zui dona ani po kalau thlen khan na thleng ve deuh chia man ho vak lawang in thlak pa hena ti zat zata ke chu hlo kan nei ve hun tur mol hi nia ka nga hlel ti hian kan thok ve thei trep to chu ni mai sia ase zan lama duty ngai tur ber hi nia ka pe lo chu nang chu ke ai ni la huai jok tala ICU lama te hen min duty ti rang ti nia ka hlau tharawa in pel so suawin ka ring tlat in thlang na pindan na tanga chu apaina ti le zat zat to adilini hi chu ngai na lo po hinom ka ring lo ama te hian ate verep sia atong du a monga zanga kepon kanin hu tera tang phatin kan nel ngala vairam lama kan zilai po khan edilini nen hen kanin roommate charchara ho so midang bula son vom veang doctorin pu lo pheiche pang ka ti ta ka chuan min ron zui ve maya kan kholam chanchin ringot min zot le to eng tigai mo chuan kala hruai ve khopang alo jin chak box si a soi ve ji a ka u suma service la hian la hruai ve la thang zonun thari le mal som dong ate injaina pindana mi lo zui lu ru room lam lek leka ti ri kan thria chuan zonun thari le mal som dong ani lo mai la kan hoi ngal thap mai ako thak dana tangin doctor senior lampang ani ti a hriat theya ma sa wo wangin a mele ro ka mu chiang theilo amit chu a paina nal takzet a hoi kuala kan lama lo hoi chuan ka lo lai ve ringota zonun ni le soma po ding chuakin doctor chun zuya an kaliam thleng chu kan en zui ringa kan bulami te po chuan an lo en ve reng ni turani akal nu po chuan an phun zui sap sapa in zaina pindan te ti dana kha chuan surgery lam doctor ani anga avan mel that mele mem amit meng moi lutuk adilini po chuan alo ti ve ta chi a ke ro chuan engma ka soi ta lem lo doctorin pu lo thlen ta ka chuan ke ni po kan ding ve wata doctor massa ang lo tak khana ni ro nelom hle a anui deuh sang reng mai wat di lama kan pathumin kan in zui pheya naw nei na wat lampang ani poka naw an lo tap chu mai naw pakhat talin sar to em kan lama lo hoi pain doctorin pu chuan atia sarlo in zaina lampanga bak kan la lo ka lo ti wata wen chu naw nei na pindan lama in lo lut venga adelini doctor sangpui bula I pheidonia mangai ka bula doctorin puina ti chuan kan budeu ngata naw nei tur chuan tamveo boxi ave mek te athen na lo in dom kun deuh tlok tloka athen nei zo hlim ti hria takin an lo nor chuak mek bok doctor rin puya nen chuan pindan lama kan in zui lut ta wata tuna kan naw chhar tur nu chulan naw pang hle ti hriat chuan awring hle bok afa pakhat na ni ngei turani alu lange kapi sanglero doctorin puina ti chuan ipi rol kani lo pakhat la chuna ti deuh hlur boxia naw ve nat lai pon kapi ti chu du lo ve khop mai o alo chok don mami han sang le vakte doctorin ti le ta ka chuan thei to pina sanga naute po lo chuak zot mai karin ai nawa harlo mangai alai hri hi lo chebro le ain hiam ve nuala thruidan ka hrilang cheu ati chuan ka phei ve wata ma semin ko thut boxia ka jam chheder mai lo turom lo nia lo ti vel vadro ati ta ka chuan naw lai che dan te chu kan zirvek to bok nen ka jam na pai bo sham chung chuan ka vati ve ta nge a thalu tuk kha khani mai ithiam lu tuk ati chuan ka thodeu huaya naute hi vati fairo ti pa min lo pek chuan ka ban ve wata karin aina bal phian mai mi pa chu na ngo pol takani nawan pai line section hmang na save deuh ni ngei turani naw pai line section hman na sathian naute hian bal du khop maya ka naute pomla chu trap war na samai boxi kati fai thuak nuwa anu om na lama chuan ka pheya a hliam vel an lo thui meka naute kha anui pe thei to ang doctorin ati chuan anu bula ka pum pheya afapa mu chu nui var mai ka naute sarma sak berani bok nen mel tha hi ka ti ve hlia mai ni anu kan nor chu lai chuan a chungte ni om takhen pon an lo hak deuh thapa amu na turvel ka boy pui felvek nuwa doctorin puem na lama chuan ka phei vele tangala tikha chuan emergency apo naw charchui thiam to mayang chutro nei vorvor chung chuan atia ka thianu po pindan pakhat tang
nui varvar chungin damlo pakhataron nor chuaka a mel chu a in chuan mel lutuk ringot ke chu naw nei na ward lama ka duty cho tangai don ward pa ngai lam a va phero damlo drip thlak ngai te nom nualang so ti lampang sonin dai lo ve thei se va puiro ala ma e mai doctor berina ti ta ka chuan edilini nen kanin zui pheya zanina ruata lo leng don sin ka ti che chu meng phok khop mai tak tak mo oi engtin vairama khan ala umai mo katia ati deuh hluaya ruata le adilini hi ke ai nanin shema sadaya adilini minti pui hi ni bok nia sol kala kalau cholo katia khati chona nui varvara lo be thalero I pasal tura da topla ruata chu felem kha ati zuya ka chang to lemlo khami thleng kha zanina tan chuan kan dale photang